Champhaia Springdale Academy School Thuchwagina Tarlandanin Zirlai Naupang Zirtir Tuina Vuaka Vanga Thukalea Police FIR Thelu Ania Hewang Hian and School Headmaster le Assistant Headmaster Tetsu Police ten Anlaa Jela Anda Avangin Exam Annei Mekpo Tiamchin Omlovin Anchol Tari Ani Kha Police lamin Springdale Zirtir tu te anlak ni hi thudon na soidan chuan July ni som pakwa sang ni som ni pani kha ani a an school exam nei mek chu headmaster te hian zona setsan endik levek angai china wangin exam an chunzom thei talo ni in nimin lama an school thuchwa chuwa tar langani Springdale Academy thuchwa khi ngai thla ila tiamchin omlovin exam chol ani don July ni nga sang ni somni pani khan Zirlai Naupang sikula thilken phallo an ken awangin warning pek nuwa po naupang chen khatin thu an la oilo awangin an la keng luizela man an ni a naupang eng emoza chu vuak an ni a hewang hian kan parents zinga mi chen khate an lungoi lova teacher ten ngaidam kan dil nuwa po min ngaidam theilova FIR an theluta Vuin Khan kan headmaster le kan assistant headmaster Sarma Zavatetsu police ten ronla in jela da anni a anni hian kan exam question te an check pasak chin vek awangin antel lo hi chuan exam hi kan chunjom theidon lova ni som ni July sang ni som ni pani ni lai ni atang hian tiamchin omlovin exam hi kan ti topri mai angai dona nu le pa te le Zirlai Naupang te minsha thiamna kan ngen tak meu ani kan boruak tonda nazirin chanchin chu kan lain shatir le don nia sarama teacher Springdale Academy ti into anron chwani he thil thleng du omlo tak hi chomzil official chuan thukal zel dan chuin school lam le Zirlai nu le pa te hi anin rem theita ni in thudon ani a hetianga anin rem ta ka wang hian Springdale Academy headmaster le assistant headmaster te chu jail atangin an chuak takngal ni in thudon ani Thudon na chuan July ni som pakwa sang ni som ni pani thole ni zan kha chuan headmaster le assistant headmaster te hi police hian an kola anin rem theita ka wangin nimin khan an chuak ta a voin lama chuan examination hi an nei chunzom le theita ni in champhai lama tanga kan thudon na chuan a soi Thudon na chuan Springdale Academy naupang te hna hian tiffin atana pai theilo pai rem lo list an siam ni in asoya list an siam zinga hian Dawnfawh hi an zirtir tu hian atel ni in asia ama ero chu alo tel chi alo thunga ni ome chutianga pai phallo zinga tel alo pai ni nge ya angaya wang chuan Zirlai hi ashem ta ani hetianga shem atok ta mai hi anu le pa telungoi lo chuan FIR an thelu tarup rupa thildu omlo tak tak a thlen zui pha ta ani Thudon na pakhat chuan Zirlai Naupang FIR an thelu na chanber hi warning polo pek to ani ti in asoya Dawnfawh chungchanga ero zirtir tu te sha swal wang liao ni in thudon ani thung tuna chuan zirtir tu te le Zirlai nu le pa te po thataka Inremin school po akal phung pa nga ya kalpui ani le ta hi alomom hle ani